Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ole thupuya kan lu ma in news dang han ngai United States chuan China Myanmar North Korea le Bangladesh mi mal le pol enge mozat chu mi hring dik na chan vo pal zu ta pu in a hreka Chinese intelligence company chu investment blacklist atel bok Canada le United Kingdom po in USD dan hi thlopin Myanmar ram chu mi hring dik na chan vo pal zut wangin a hrek zui ve boka US hian President Joe Biden noya North Korea ram hrek na asiam na masa berani China chuan US sarkar thil ti hi soi selin China ram chung in rel bol na in rola apu a US China embassy thupuang tu Liu Penggu chuan he thil hian China US in lai chin na po ati che thei ti soin sud le ngal turin a phut US in a hrek tharjinga hian Bangladesh Rapid Action Battalion anti RAB po antela hei hi Bangladesh lam chuan na takin sei sel ngalin Bangladesh Foreign Secretary Masud bin Momen chuan an rama US Ambassador R Miller chu kawin anlung oilo thu hi thlen ngalani heti la hian US a kar liam ta inrin ni atangkhan thlipuit le in chiat na sa taka thlenga mi somriat chuang an thi to chin hriat lovin mi enga mazat omin thizat po hi an la pun chhaurin ani Thipui hian Arkansas, Illinois le Kentucky, Missouri le Mississippi te Tennessee State te anuaya intam takanuai chi ani Kentucky State bi ka thlipuit le in chiat na thlena hian mi somsari chuang an thi Kentucky Governor Andy Beshear chuan thlipuit le hian hun rang chiat na thlena wangin thizat po an pun chhawarin thu asoi State puma State of Emergency an puang hal bok Illinois State chimlam Edwardville khua thlitle hian Amazon warehouse anoi cheboka building a hian hathok mi zavelan omni a hriatani mi somli panga chu him takin an chuaka midang te chu building chima tangin chan chu an tho me kani thlipuit le in chiat na athlen na hmuna chan chu an thok tu te pui turin National Guard te tiran ni bok President Joe Biden chuan an ramin thlitle atorra plak berzinga mi ani ti soin mi engzatin nge nun na chan le engang tekin nge thilati chiat dan an la hriat chian theilo thu asoya chiat na thlen na hmun te po tlo atum thu asoi thupuya lutang mani video akhan kan ron ti chuak to a Russia chuan Ukraine run mai thei ti thu ania khothlang ram ten lo thon na sa takan nei me kani Russia in Ukraine run atum ta emni he zona hi khothlang ram ten anin zo mek ni in arun mai an hlau hle bok kumsari kalta khan Russia chuan Ukraine kho chaklama tanga in lak ran du te thlopin chimlama Ukraine ramzau ta Crimea chu alo chu sakto boka Russia chuan Ukraine runa tumlo thu asoi thunga chuti lai US chuan Russia chu Ukraine runa ni ngat chuan nasa taka hrek ani tur thu asoi lok sa bok khoya nge Ukraine Ukraine hian European Union le Russia arive a Soviet Republic ram hluyani awangin Russian and social le cultural lama inzom na thuk takan naya Russian trong po na sa takam man na ani Russia chuan Ukraine in Russia aya European Union le institution te a nei hret chu adu lo hle a Ukraine chuan NATO emo azom ngai turani lo ti chu Ukraine la ka Russia ri ruput danani masa kumsang ni sompali khan Ukrainian te chuan an pro-Russian president chu an paithla a Russia chuan chet langalin chimlama Crimean Peninsula chu tharum mangina chu saknga la hei mai hini lovin Russian thlop helpol te chuan Ukraine kho chaklam region pani Donbas tia hriat la ramzau tak chu an thu hnuaya an da zui ngal bokani in run tumna tak taka omem Ukraine kho chaklama hian helpol te nen in beina la thleng renga Ukraine chuan Russia chuan kho chaklama helpol te thunun ramri hnaya teng artillery le sniper te atir lut ni ina soya hei ai ma angai poimo ber chu Ukrainian border ra Russian sipai tam tham tak in chek khom mek chu ni Western intelligence te chuan Russia sipai in chek khom hi nuai khatvel ni in an soi tundin hmuna ero Russian President Vladimir Putin chuan Ukraine run tuman ni thu emo soya nei hri lova Kremlin thupuang tu chuan mitin te in sum kara an omangai thu soya Russian Deputy Foreign Minister Sergei Ryabkov chuan thil thleng mek chuan kumsang khazakwa somruk pani Cuban Missile Crisis laya US le Soviet Union indolek lek na din mun angkha athlen theini ina soi mase Western Intelligence Service te le Ukraine te chuan Russia in kumsang ni somni pani kumtir lama arun man anrin thuan soi thunga January thatop lama boina na sajok achuak thayani ti in Ukrainian Defense Minister Oleksiy Reznikov chuan asoi
US intelligence te chuan January thatir lama Russian sipai noi khat sing sari sanga te chuan indona ankal pui thei tia soin CIA Director William Burns po in President Putin chuan Russian sipai Russian Security Service te chu thok le khata che thut thei turina da ni in na soi bokani kumin April tha khan Russia chuan tuna sipaya da khom ang ayat lem jok chu sipai nun chanjir tia chuan lamin Ukraine ramri bola che khom vak to boka mase anu kir le zui thung Ukraine ramri bo ruak ti zia omani theinan US President Joe Biden le Putin te chuan December ni sari khan video call in biak na an ya mase asot lutuk lo ni angaya ni Russia inange asoi Russia chuan Crimea a sipai da belle Ukraine ko chak lama sipai tamjok da te chu kan ram chunga kan sipai te kan du na kan da thei ti in an soi thung Russia Armed Force Chief Valery Gerasimov chuan NATO chuan sipai chet vel dan boi pui lutuk le media Russia in Ukraine runa tum tia an the dar chu do tani ti in a soi thung ani Moscow chuan Ukraine jok chu sei selin a sipai noi khat sing ni sanga vel chu kho chak lama tir lu ta pu in Kiev chuan Russia thlop separatist te be tum ti in a pulet ve thung Ukraine chuan Russia in ruam manna asiam te thiama in chantir theina na propaganda manga chet lakna an nei vak chuan sot na engma anei lo ati thunga Russia chuan nei to po sei selin Ukraine ne na ral thuam pe a pu boka he tak hi Russia in Ukraine run chuan lama amhan pha thei thung Russia Federation Council International Affairs Committee ho tu Vladimir Zabarov chuan Ukrainian helpol nuai nga vel te chuan Russian passport an nei to thua soya heng helpol leader ten kan puina min nge na ni chuan kan mi le sa te chu kan thlo thla theinang ti in December thatira halo soi to ani Russia nge adu President Putin chuan khotlangram de chu Ukraine chungchanga Russia red line a siam pe lo turin adu a chung red line de chu enge pakhat na chu nei to kho chaklama a in zar pharzel an du lo Russia tana hlom thaya then ramaral thuam NATO ina date an du lova President Putin chuan Ukraine in NATO azomani chuan Ukraine chu sipai mun puile ral thuam poimo dana in azui tura anga yani Ukraine in tun hnaya Turkish drone nei te Ukraine kho chaklama Russia thlop helpol te vil tura ada te chu adu lo le to a hei ba ka hian kho thlangram te na Black Sea sipai nun chanan sir chu a hel he bok July sang ni somni pakhat khan Russian leader chuan Ukraine le Russia te chu ram khat tia soin tuna Ukraine roi tu te chu anti Russian project kalpuya apua Russia nu chon tura Ukraine kai roi tum tu te chu an ram an ma ni nge in an ti chia ang ti in a soyani engtiangin nge nei to in Ukraine apui NATO noya Western Military Alliance te chuan Ukraine an thlop plata NATO General Secretary Jens Stoltenberg chuan Ukraine chu an thlop lat tur thu a soi UK chuan Ukraine naval base pani Black Sea Ochakiv le Sea of Azov Berdyansk siamatuma US anti-tank Javelin missile po Ukraine tirlu ni in US Coast Guard patrol boat pani Ukraine Navy te hnena pekina umbok Ukraine le NATO ramsom thum te chuan Ukraine in NATO azom arem le remlo anti chiang ang ti in Stoltenberg chuan soya chumi konga chuan Russia in veto theina emo inrol theina engma anei lo ti in a soibok Ukraine tan khotlangram ankal nanga mangem US chuan chiang takin Ukraine chuan a sovereign territory a hum himna konga puya in pe renga tia President Joe Biden chuan Ukraine in bayato kani chuan tu mala hriat ngai lo chet lakna turu takkal puya ni ang ati hial bokani mase chu ti rualin US sipai te tirlu vengot chu an ngai tu zinga atel lo thua soi thunga Ukraine chuan an mani nge in an ram chan him tu ram ma chon an tum thu soin he indo na hi ke mani nge in kan ma chon ang ti in Foreign Minister Dmytro Kuleba chuan a soi Ukraine in NATO azom remti lova Russian red lines asiam te hnola NATO azom ani chuan US in engtiang che in nge Kiev chu economic le thil danga puina kal puidon ti po zona thawani khotlangram tena chet lakna an nei thei thaber chu Russia na taka hrek le Ukrainian military te pui ania UK Foreign Office Minister Vicky Ford po in British official te chuan defense lama Ukraine pui dan turan ngai tu mek thu soi economic measure lama chuan Russia dan cha theina turu ber chu Russia banking system tena international swift payment system anzom verem ti lovani a chu ero lo thei lova tak tak chawakal pui tur chi ani thung hei baka hian Russia in Nord Stream 2 gas pipeline Germany a hun khapani thei boka
hei hi Germany energy regulator tena thutlukna an la siam tur ni in German Chancellor thar Olaf Scholz chuan pipeline in a tor thei hoi zong in tong kama nei der to bok hei baka hian Russia RDIF Sovereign Wealth Fund rek te baka Russian ruble te foreign currency bank tena an exchange thei chin bituk siam mang te po in nasa taka rek thei ni bok chanchin kan update zel don nia ole khati zong kha tuna ta na video kan ngai thlak le kan thlir ho thei te chun ni le ta video dot le in lo ngai chang thau don nia in zawa in mang tha le vek ole